Tuma tlem kan nei lokala thantlang LASI le PASALTHA AIHNIARA hi chen khatna tang chen som pathum na thleng kha video noya hian a rang thlapin aling da ani a ngai thatu den adang zong boi ngai lovin a noya linga hian in zong mai thei to don ani hetiang ang hian video dang kan upload le huna po adang zong aling kha kan da kai zel to don ani chuan zon boi view ngai lo khan video noya alinga khan adu du na alu mai thei to don ani thantlang LASI le PASALTHA AIHNIARA chen som palina leng hok ar khon hun om vel ani to a tum chingi ngai tu veng venga akal mop lai chuan thingtang kliak ri thak hi a hreta a PASALTHA rian na chuan lo om nai ni tlat hian a rengal boka amit le a beng chu alian uluk ngal khel mai man mo tak chuan akal ta zela apia mol le lam mai chu valupa sai chunga vai bel le meilung theikil na mun chu ani to a chutia akal lok lai chuan sai khek ri tur le man mo taka atlan ri rum thom a heta thut mai zan thim noya mei cheng nen chawakal ani boka thom lo chuan chu riat ngal vak a har kher mai ma se rei rial lovin ama lam ron pan ani ti po a rengal thuaya a thei to paranin a malama chuan atlan tok ngal zuka adin na nuwa chuan sai pado lian zet hi aron chuak paro meile tum chingi thu soi kha re chuak ngal zuka alian em meile ngala anon mor lam rengot po malpui tia zet tur om vel hi ani a ake niak ngot po thu soi war deuh phei chuan thlangra tia anti hial mai ome ai ner chu man ngei tumin aron zui nga zat boka alen ai dein a che ang phian mai le ngal ai ner po amang ang roker mai sai avoi khan huna ani a ma se chu sai padop chuan ama ain alo hu masa hle ngal avoi khat huna a me kani a arin phak ba kalian alo lani zel bok ne ma se PASALTHA thisen chu avon araya chi ai lo le ril film lo hlek lo hian thanglama a koi thata zoka sai padop chu koi man ve lovin atlan tlang ta futa ma se are rei lo kher mai kiu ruin aron tlan le ta futa thing tuai le aro chang te chu a sutlurum ruma a thom ri ngot po zam chian na tham hi ani ringot mai AIHNIARA chu ading lama a person le ta soka sai padop laka chuan alahim ram ma se chutiang renga sai padopin aron bei ani chuan chiat hun anei don ti a chiang ve le boka a ai thura le lal ram chuan te sai ram chuaka an kal masak ber tuma an sai ka dan an soi kha a chuak ta ruai mai chu vele sai padop ron tlan le chu asir lama bok lo person san le in asilai chu ka mai thei turin atin ko ngal wa ma se zanthim noya ama aya khomu fi azo lo bai le chu an mai don lo kher mai sai pado aron tlanti rema se han ka dok na tu khop chuan a mu chiang thei tlat lo a mai serla chu a thlo dei to boxia a mai na hrelo chuan tlema khuar hleka hian a bok phek tarenga nikina chuan sai chu aron lang le ta mi hring che engma mulo ma se arim ero a reng maya a hnar lenin anon chu
a phit duta chutianga in ro sapa zel chuan AIHNIARA omna lam chu aron pan zel boka AIHNIARA po chuan che than tho dan tur ai chamri ker mai han kap dok don po ni se asa huat laya aka lawa a in sa seng man lo ani lo chuan a chan chu a che hle don ti po a hra chiang viau mai awan le siamin thibeng dan adik ta lo maya sai omna lama tang thirun thoin arimpo a che em mai le ngala AIHNIARA chuan hun rem chama man atum ru ve kher mai adak chuak de ya a omna tang lam ni emole ka hian sai padop chu alo ding ru mai chu ni in atnoya chuan adul dek lowin patling an ka thei zan ange ti tur khopian asangin aliana AIHNIARA chuan avoi khat ka atlo zo don lo ti hranin aka na mun tur chu athlang fel nga lawata mong changa thom dim de in asilai chu a herrema sai padop ke malam dinglama tak chuan akap ta tur mai sai padop na tuar thingrim chuan ram zeta inherin anon lian pui nen chuan ron vuak dup hi atuma AIHNIARA chuan ake ma veilam zoka chuan a han kap non le ngal dur mai zong sai padop chu abok ngal rupa abo ngal rup dana chuan AIHNIARA silai lal rang chuan a pe dim lam PASALTHA khotin dala silai alak sak chuan sai padop khup ru akap kliak ani nge angle din chuale tumin a han cheloi thina ma se ading thei talawa AIHNIARA chuan asilai mu thun khat le in aron man phak lo dewa nai tang chuan sai zak to ata alung po nge tura hisapin voi ni a han kap le ta dura du tha ramin aka pani poka sai padop thi tur chu aleng ta vuta AIHNIARA chuan valupa sai chunga vai bel le amailung la tur chuan akal san le taria zanlai arkon hun om apel fe nu po chuan AIHNIARA chu alo la let lo awangin valupa ti chu an ngai a thalo ta hle a ai thura ero thluang zathian amuhil bora amuhil lai chu harin valupa te mai pui nung puaka an lo la ti ri hi a hre ruaya valupa sai sunga chuan a enga kher nge mo ka vai bel le meilung ka thei ngil thu po ka lo soi kher ni o hetiang zan re to a tu ham tlo po zen lo ram noya le ngal PASALTHA phan sang tan po zan wa nam ni lo pui chuan a poi mange em ti lo te in lo kir le ram se o ati vong voga PASALTHA ai thura chu thok chuakin valupa sai chunga bula chuan thut mun arem ve sawa sai chung i in thiam lo mai ani kha rol thar an ni a ati tur ati ani ve me in thiam lo du hlek su a thushima mi pafa ani a ngai tu em tur ani lowe alo thleng che to inania karin ni ati zong zata tui bur mom da om vel an thu de hlek nu chuan mei chire wa hi an muta AIHNIARA ani ngei ringin sai chunga chuan sole alo hota alom kan naw chu maiza avana du ngat ve mole ati chuak hluaya an lampana mei chher lokal an thling thap lai chuan an nunglam tang hian kha in va thlir na sa thep thup ve eng thil nge ni mu in nei em ni AIHNIARA o nge mi chuan aron ti kamaya an zawai chuan an hoi rual thota valupa nian thanga chuan solaya mei chher lokal so nangma emo kan tia tu nge ni angle alo ti vara AIHNIARA chuan
mấy chữ chú anh về đấy à anh bù lỡ rồi thèm mà lúc thum ôm về là chuan anh đi à mấy chữ chú anh mình tới đây à mặc anh ti thang khéo mấy PASALTHA ai thu ra chuan RCA mấy anh đi đón kha ti teu kan mi nga ber po alo thlen to hi imu te ang ukai tin buk lam chu apan ngala ma se an thil mu chu RCF mai ani lo ti a kha chiang tu ber ani thunga midang hriat lo chuan a in ral ring ro ngal rana a silai le chem te po chu mai thei tura ada ngal thlap boka a hiar chu mai pui enga an en chian chuan thisen alo kai nuai an huta a zo na mit mengin an en thapa a ma a mei cher an mu le alo hona dang dei boxi nen ani thisen alo kai nuai boxi ama zok chu an lo en deuh thu mei le ngala valupa lian thanga chuan AIHNIARA kha thi iwakai sa ve eng iti na nge ithi nge midang thi tin ring rel deuh taxi hian azo tangota AIHNIARA chuan a in en chuan sai pathot a chol chin na lama khan mei cher eng fia lo nen akuta thisen kain a in khoi ber nual ti a kha thiam ngal baya AIHNIARA chuan kai o a thi kalo in khoi ber nuai ani he avazia lo em tin an pia an tuitlan korte chu apan ngal vuta valupa tele tlangwa te chuan an en zui thapa angaina an hrelo kher mai a in sil zo alo le le po chuan an la en thapa an om dana chuan ama AIHNIARA chu an ti deuh ti a thiam tamaya ma se han fiam deuh lek chu a chak ve le ta tlat mai valupa lian thanga le valupa sai chunga ti chuan na tu ram chu le tur kan ni sia rai lo te tal imu ha na mangu tin muturin buka an lut ngala valupa sa to na le valupa sai tluanga te tlangwal pali te chu mu mai lovin AIHNIARA khosa zia chu mit main AIHNIARA mason zong chuan mai pui chu an ai ve thapa AIHNIARA chuan an sarep lamin sia lo chu lain a nim dun duna kutum tia vel zat hi a kai tamaya a pe thlak thei mai lo awang chuan a pet fa ta duar mai tlangwal te chu an meng phok ruwa AIHNIARA la chuan a sam zial thain a thur bum mai boxi sarep min lo thi sung chu a chial ta muara hriat chian thei si lo hian phun bul boka valupa te pani po chuan mak an ti in an rap khero mai ami mal taka tingam an om lo sa te reng nen chutia an khosa phei chu tlangwal te chuan cher po chingam lowa ding khur zoin an en tloka valupa sai tluang chuan AIHNIARA eng iti nge ningai khatia i om tak mai ativin thaka AIHNIARA la chuan zang dewa meng kuawin valupa sai tluang chu a en kula a khabe a te chuan thisen a kai noi to mai si tlangwal ho lau nu tuk chu an rak ta te tunga bu ka mu hil te po ram nu tuka lo thuin enge ni ta tin anon chuanga supa tlangwa ten AIHNIARA chu gokin AIHNIARA kha ani lo reng anti khor zoya AIHNIARA la chu anui zalutuk in sum thailo nui huk chuan asai lem du si lowa a mom tron chu a phu thota tlangwal lau em tu te chu a phu ber le ta nuai mai zong tlangwal pali te chu an ta noka PASALTHA ai thura lo tho chukin thilom zia aron zota AIHNIARA fiam thu tho ani ti an hria chuan an nui azatlang kher mai ma se ai thura ero an nui azave tlat lo mai anaw AIHNIARA chu kwa hrangin a
fiam thu tho dan chu thil thalo tak ani thu te hrilin azil era AIHNIARA po a in thiam lo ta kher mai valupa lian thang chuan ala lo pang matin ni hrethiam ram te khai tuman huatina po kan tin lo hi alo ti po chuan ai thura chuan angai thiam thei tlat lo atopa chuan khatianga I khosale ani ngat chuan I howang wang tong tin midang hriat lo chuan avo zui ngal boka midang bula anlo kire nu chuan valupa lian thang chuan athisen kai kha khoyami nge ti te alo zot ve luama AIHNIARA chuan zep du tabi lovin sai pado aka thu kim chang dewin asoi ta veka mak an tin an lom tlang kher mai ai thura po chu lom hle ma se in ti mi tak hun ala ni miao si sutia thinglam khuwa an kai nuwa avoi khatnan sai sai in an khuwa adeng tur chu an phur tlang kher maya tuma mu thei loi anom to lo ti tur nei si lo ti tur nei ni tlata in hrian ni om hian an phi seka valupa te pali chu in beronin pasaltha pali tenen buka lutin azana zana han chan mei tur em ni ang ti in ro an rel ta ha chu suka pasaltha ai thura chuan engpo ni se khovar anai to a kalna dai ngai lo ram alo ni veine sanu atam sia inti palpo alo ome vartiana kalzo kila amuna vukte po sual thale da zo kila atha ome a atidap tapa valupa lian thanga po chuan ni zan ni dal kan rep lo chuan a hon po kanin hon se ngu don emoni amuna buk sual thatle me chu tha kati zong tak ani alo ti ve boka atuk zinga che chuak tura thu ti tluin a then an mua a then mei pui nung puakin an sakhi sarep te chu an kher ta hol hola atuk khuwa alo var chuan varma a an ei rel sa te ein an bung ro nei ang te kengin ria buk son tur chuan thantlang noya phai cham doi chu an pan le ta a tuk thuan ei hun ma lewin an thlenga AIHNIARA sai ka an mu chuan lian an ti tlang kher mai ai thura po chuan a thlek wang wanga hetiang em a lian hi a om po kalo ring ngai lo sin ati hiala then khatin bu kan lo suala then khatin sarep na tur an lo siam boka then khatin sa an chan mol mola AIHNIARA ero engma ti ve phalovin akal nalama pia nga chuan an lo nar zera AIHNIARA ti ngai na shelo chuan tukin zet zong kalang vel vek ani nei hi khonge adang ka tur alom takin ka han wak mai te ang tia nui huwa huain bu ka chua santa thinglam wa rote an phur tlang kher mai rol thar deuh te phei chuan sai sa an voi khat puna ani a salthiam po bambik lo a voi khat khoina ani boka a thian thaber AIHNIARA ka alo ni bok nen a phurin a in ti thur ve kher mai AIHNIARA chu akal zela tum chingi mu in be sei ru taksi mu in ring chia si lo hian panbik nei lem lo hian akal deuh mo pa khatiang em a mer tha kha an om thei ngai po a ring lo ani a onem ngai thlak nom em te a tong zonga a mui in sek soi han moi ziat kha amit meng mu ka tur har chuni a voi khat mel lo du wanga lungrum du po an thenem fe ang ti tur khopa meng moi tum chingi nge me kha mu cha ka ngai tua newin du a sama sam luat a om longe ti ni om thran hian a ngai tu na kom chunga kan lai chuan thing zung a chui ta lo mai a chui na thukhat aniange a bok thlora a ke zung pui chu a tuai no noka a thi du phian le ngal
abula tlang sam ma chu pot zutin achila chak phur phura anwai tuinu chuan akepe ma chuan abel ta thlopa ana zual pui are meu chuan meichia zanutuka nui her hi a hreta a hoi suwa chuan abula tumchingi lo nui dir char chu a huta a tumchingi chuan enge ingei tua PASALTHA velem khati fakova I in sui tluk thei chuni ana viawem khoi kalo en chin ti in AIHNIARA ke zung pui tlang sam in bel chu akewa aketin alo sui thon hini in AIHNIARA chuan a en ka hawa zanlama tumchingi kha ani lo zok emani chu o atiru runeng newa zanlama kha chuan meicher enga inmu anni a fia lo ruaya inmu anni bok nen chhun enga chuan zanlama a hmu nen chuan alo danglam na samai mang kho zo lim in bol fai ang mai hian zanlama a hmu tumching ai khan chhun enga chuan alo mel tha zualin alo nal kher maya AIHNIARA chuan mit khap lo le kian a en vong vonga a mel thanna zun chuan a zem a ngal vek ni te hian a in hre hiala a bawng atanga a dar phar thlak na te a vun mam han mai te chu mi pafata chuan nep zo a har khapang le a om bor hla a nau chu bom te hei chu lang thei si lowa a ri ruang lang phir tho te phei chu en rei ngam chi po vani su tumchingi bok chuan oi AIHNIARA atin I chui thlon ani hi khoimo silfayam kan tuam don nia pialuka son korte a oma iding thayangem tin AIHNIARA chu kei tho tumin ama chu a phili chenga AIHNIARA la chuan alo la en deuh bai si tumchingi chuan AIHNIARA tin a soi tanok noka AIHNIARA po chu har zokin nalowe kain chui pal mai ani kha engtin ma kom hlei nem tin ading hluaya tumching chuan AIHNIARA chelai lutuk chu in sum zo loin anui le ta hoka AIHNIARA chu a hoi a le ta heo mai tumching chuan tiro pia dewa suan korte tui thiam deuh a oma tin kai a han tunga AIHNIARA chuan ole vainila tin ain her vuda ama a tumchingi thu soi kha engma alo hre ho lo ti tumchingi chuan a hre thiam maya AIHNIARA in her vut kal tur chuan a ke zung pui bok chu a chui le ta lo mai anna tilu tuk chu a khong kho bai ta tora a tum lo newin tumchingi chu a su cho le ta ngal tumchingi in ring box si lo tur chuan AIHNIARA chu a kuai ve le boka an pani chuan him zinga an tlurua ta thoi mai tumchingi chu a bo ta ron maya a tho tum chuan a ke zung pui bok chu a khong le ta chuti lain tumchingi tho tumin AIHNIARA chu a lo hai boi ve chu boka AIHNIARA la thomai thei big lo in za ton lai chedun boxi chu an che boi dun kher mai AIHNIARA chu in nem khalin a tho ta voka tumchingi chuan a lo ku ve boxi tumchingi chu a tho pui ta voka soi mai tur an hei cham dun kher mai mi pa zo che thunani ti hria in ai thur chuan karo le zo tui thiam phim ka luang le her chu han in chia ila chu luka thlak thel om engdam nge om chuang ang le an ti fiam ve luta tumchingi chuan rem changa la in chu ke ai I thla zo kang mo alo ti fiam nga zea AIHNIARA chu ding datin tumchingi chu a le hoya a thlek le ta wang mai tumchingi chuan kalro khatin mi en vak su ka tra khung vak mai tur che sin ni lo ti hlaka moi zata nei se in akun sala zo tui thiam phim ka
luang ri her chu thlifi min a chen phet leo na thial nge mai chu khorin an han suaka an han dot khul mai zong chhol hal a riang nge mai tum ching chuan kha ai nia ka tui su sak che ira in mi alo ti in ai nia chu ngai no bei fa hrana melin na thial khora tui su sakin a han tula ai nia po alim kher mai korte kama lungpui chunga thudunin an in ngeng ria la ai nia chuan soitur neya soitan dan tur hrelo hian a ang le te uzo thina soitan ngeina a riat lo be ba ka a soidu a soingam lo ani ma zoka tum chingi po chuan mei sei nei tak hian ai nia si cha ta thuin thlin a chengin siau nim le rolia te chu thlir kualin a hoi dewa ai nia chuan tum chingi thmuang tak le lim taka a hoi deuh chu mu nom ti ve tak hian alo en ve deuh boka thlifi min asam ma cheng siau a hui that ruala a biang tai te klang fia ka te chuan a me thatna ti zual hlia hian a riata ai nia chuan tum chi thu hriu tu che kaneya ati chuak ve ta phong mai tum ching chuan mei sei le hriat chak nei tak hian ai nia chu en so ha in han soila i thu soi ani hrim chuan mei thlang du lo kan neyang alo ti na pa ai nia chu angoi le de vunga tum ching chuan ala en ha boka nekina chuan lasi te zinga hian lasi suak an omem ne lasi ten in lasi zinga tang lo chua in na yem ne ti in tum chingi be sei lo deuh chu azot ta kong mai ai nia pon a soi tum ani lo ti a ve tho mai tum chingi chuan a be sei lo deuh ai nia ra tu soi chu a ngai tu vunga ai nia su tiang thu te enga ta nge iti ti in azot le ta zoka ai nia chuan mi soi ka ria ka han ti ve deuh mai ania ti chawa changin a thutna lungpuya chuan a sem chu ata ta hawa tum chingi chuan pakhat chi an om to ti chawa changin ai nia bok chuan khoi ange a om ti in azot le fata tum chingi chuan ka hre hau lo mai ai nia thil zet in a yani tro min hriu du lo chuan a poi chuang lowa ma se i hriat du chan mi han hriu thei le chuan pui theina che ka nei bei thei sin atita a ai nia chuan soi tur nge soi lo tur ti in a ngai tu awang wa tum ching zet chen chu ka nei lom ma se soi po ni ila i o in ka ring lo ma se ka han thrin thawng chenga tuna kan soi me khi ka u ai thura soi dan chuan kan farnu ani ome ati chia chu tum chingi maktilu tu chu ading soka idea ifiam thu lo tiro ati chuak hiala idea chuan thu tak fe hian fiam thu lo ve ka u ai thura soi nge ani a soi dan chuan la si suak dang zong chu an ti lung vek ni in a soya ati le da tum ching chu thil ngai tu bing yom tak hian noilam bi in angoi wang lo dak suak le in ai nia ka kal san ri phodang che kanin mule thin don nia ti in kan ha mai hi atuma ai nia la chuan apana lo chel vatin tum chi enge thil om zia mihil masaphot don lom ne ati ve ta khau mai tum ching su lunga chuan a thule ria ya moi fa hrana nui se in ai nia ra mi ta tak a en kala ai nia khang la si ho kha ke ni thantlang la si te no chu a hi an ni a kan tan an chim omin an mak thi hle ani an ho tu nu kha dot soi thiam em ani a
anau te nen kan in huat zual theinan thu dik lo a hril thina tuna ladam isoi po chu an ho tu nu po alo ni mai thei ani I u a thura ten sutia an ti hlung vek chuan keini lasi te tan chuan thulom om takani ma se I farnu alo ni te dei ero amak katin apoi katitak zat a chung ten an ria chuan lo phei chuan apoi le zual nge yang tin khonge an om ti po kha ka hrelowa ka hriat ero keimi pakhat nen anin zui thin ti chau ani atile ta a niar chuan ni e keimi kha tunma a kan kho PASALTHA ani a tin ka farnu ti chu ka u mi hrin ani a ka pa khan LASI thian alo nei thin ani oma ative a tum chingi chuan ipa chu ai hlinga ani ammo ani ngat zongin LASI te khovela chuan ami khuan lo te asin engpo ni se AIHNIARA ka kala hune kanin mule thin don nia tin kalmi hi atung le ta AIHNIARA chuan abana lo chel le in tum chingi chu a han pot sala a pot le soka AIHNIARA oma chuan avavai ta thopa AIHNIARA chuan tum ching idu huna mi mu in mi kal san le mei donem ne ni zat ka mu che atang khan nang lo chu eng nang ma ka ngai tu a thei lo ani o khur lai ru tian a soi chuak ta phonga tikhan THANTLANG LASI le PASALTHA AIHNIARA then som palina kan lo chiar zo le ta